Pu Chairman leh vawiina kan training na a kan resource person te, block hruaitu te leh veng hrang hranga unit hruaitu te in zavaiin chibai ka buk a che u. Hei vawiina Political training hun tha tak mai kan han nei thei dawn ta a. He hun hi a hma fe atang tawh khan neih tum thin a ni a, amaherawhchu kan hri leng avangin kan thulh leh thin a, kan nei thei ta lawk lo va. Amaherawhchu vawiinah hun tha tak mai, hun thawl tha tak, nen political training kan han nei tur hi a lawmawm hle in ka hria a, min zirtirtu tur te pawh kan party ah chuan an ni tluk hi an awm lo a ni. Hetiang anga kan hun hlu tak mai kan resource person Pu Lalduhawma leh Doctor Kesiat te an rawn hman thei hi kan lawm tak meuh meuh a. Mihring nunah hian inzir tur hi a lo tam khawp mai a, Pathian ina min siam dan pawh a ni a, naupan lai chauha thil zir tur emaw kan tih hi a lo ni lo va, tar thlenga zir tur hi a lo awm a. Vawiina lo kal khawm te hi Kan veng hrang hranga kan unit hruaitute an ni a, political party ah te la inhnam hnawih lo reng reng te an ni a, chuvang chuan political kalphung te pawh kan hre vak lo mai thei a, chuvang chuan zir tur local khawm te hian kan ngah em em mai dawn a. Chutiang ang zirtirtu tur chu mi tha tak kan nei bawk a, a lawmawm khawp mai. Vawiina kan political training hi hei hlawhtling taka kan hman ka beisei a. Vawiinah hian lawmthu sawi kan duh a. Ka fund kan hman chungchangah hian kan block hruaitute, kan unit hruaitute an ti tha hle mai thin a. A site thlan chungchangah te, thawh that chungchangah te ahh veng tinah. Veng mipuite an lawm em em vek mai ni. Chung chu keima tih a ni lova, kan block hruaitute, veng tina kan unit hruaituten veng hmasawnna duhin kan party ina kalphung thar mipui sawrkhar tih kha a takin kan kalpui tawh a. Khang te khan a hming a hminga mla ka lo nih ve na ah pawh hian min chawi mawi em em a, lawmthu ka sawi a ni. Hei kan hriat angin 2023 na kum mai a inthlan kan hmasawn leh dawn a, hengah hian tuna lo kalkhawm te hi Tuna political training a lo kal khawm te hian mawhphurhna tam tak kan nei dawn tih a chiang a. 2018 inthlan khan chawp leh chilh deuh maiin kei kha candidate ah min han puh thlu ve a, hun kha kan nei rei lo khawp mai a. Sawlai bial saw dik tak chuan party dang tan hian bial thim hi a ni ve a ni. Political party lo din chhuah tirh Mizo lo chhuah tirh UT UT hma te khang te khanin Mizo Union te kha an vung em em mai thin a. Amaherawhchu Mizo Union kha kan thlang tling tlat lo a, Congress pa kan thlang tling a. Chumi hnuah chuan PC rawn vung leh em em mai a, PC kha thlang tling leh ta chuang lo khan Congress bawk kan thlang tling leh a ni, Aizawl South 2 ah hian. Chutiang chuan Aizawl South ah hian Congress leh mnf ni lo chu tumah an la tlangtling ngai lo, an la thlangtling ngai lo a ni. Amaherawhchu hei tunah chuan Aizawl South chu zpm, Congress ni lo, mnf ni lo tan chuan bial tha tak mai a kan han chhuah thei ta a. Kan block hruaitute, kan unit hruaitute thawhrah hi a ropui ka ti a. Vawiinah pawh hian local chak hi an tam em em mai a, amaherawh chu limit deuh hlek kan insiam a, chuvang chuanin tam zawk kan lo kal thei lo chauh a ni a, kan hmasawnna a ropui a, councillor inthlanah pawh keini bial chuan kan kan candidate te pahnih margin tha tak ve ve in kan thlang tling thei tawh a ni. Chuvang chuan Congress leh mnf tan chuan South tu chu an tan chuan a thim ve tawh ngawt ang. Mla inthlan dawn khan kan hotu ten ding tura min han tih khan thil pathum ka sawi thin a, kan block hruaitute chuan an la hre viauin ka hria. Hetia candidate ka nih ve dawn chuan sum hmanga vote leh hi ka duh miah dawn lo a nia ka ti thin a pakhatna ah chuan. Thahnem ngai takin kan candidate kan kan tang ang a, kan worker, kan campaigner te chuan rual awtin an campaign lo vang a, ril tramin an campaign lo vang. Amaherawhchu chu sum chelek hi ka duh lo a ni, ka ti tawp mai a. Chuan sum kha kan hmang tam lo viau a, sum kan chelek lo khawp mai. Tin, pahnihna ah chuan intiam ka duh lo a, ziaka intiam phei kha chu ka duh lo reng reng a, intiam tur khan hmun hrang hrangah, veng hrang hrangah, welfare hrang hrang ten chumi chu min siam sak la, tichuan helai thler ami te chuan kan vote vek ang che te min ti a ni. Kan khingpui te kha chuanin an intiam nasa khawp mai a, tlang nuamah ringawt pawh khan full scape hnih thum vel khat khan type in an intiam a ni. Keini chuan pakhat mah kan intiam ve lo, tawngkam pawn ka intiam lo. Intiam tur khan min beisei thin a, amaherawhchu mla te kan lo tling a nih chuan hei hi chu kan tih tur tho alawm tih hian ka hrilh mai thin a. Chutiang ang chuan tunah pawh mla kan han tling ta a, an sawi ai tam daih, intiam tura an tih ai tam daih kha tunah hian kan ti hlawhtling thei a, a lawmawm khawp mai. Tin, pathumnaah chuan. Tlawmna nun nen kan campaign tur a ni ka ti a. Kan khingpui te a mimal emaw a party angin emaw a chhe zawngin tumah sawi sel sel loh tur, sawi chhiat loh tur ka ti a. Chuan ah hei keini kei ngei pawh hianin kan kan khingpui te a Pu ZS Zuala nen phei chuan kan inkawm ngeih khawp mai kan campaign lai khan mitthi vuina te pawh kan thu dun zel mai a tiang khanin kan ti a mi mi rilru na leh mi rilru hliam zawngin campaign kan tawngkam kan hmang tur a ni lo. Mi inah kan len pawn mi khawngaihna kan dil ve mai tur a ni a, a thiam leh a hria te chuan kan policy te pawh chu an lo sawi ve ang. Amaherawhchu mi rilru hliam lovin mi khawngaihna kan dil dawn nia. tiin kan campaign kha bul kan tan a ni. Kan campaign kha a dik tak chuan a tling ho zingah chuanin a campaign fair bawk tak kan nih ka ring Aizawl South 2 kha. Chutiang khawp chuanin kan campaign kha a fair a ni. Sum pawh kan hmang tam lo a, mi kan intiam lo a, mi kan sawisel lo bawk a ni. Chutiang chuan khang kha tunah hian ka rilruah a rawn lang thar a, political training kan neihna tur atan pawh hian a tha awm ang e kan ti a, kan ti ri leh lawk a ni e. Hei hun hun a inchher chhuan nasa a, hei chuan hun ka hmang rei lo vang a, kan duh tawk mai ang e, ka lawm e.